Awle thlirtu leh ngaithlatute chibai ule, vawiin hi June ni hnih kum sanghnih 24 Pathian ni a ni e. Kan hriat tlan theuh angin vanduaithlak takin mel thum leh hlim enah chhiatna rapthlak tak a thleng a. Zoram mipuiten kan bengkhawnin kan khawngaih a, lainatna nen kan tawngtai sak mek a ni. Hetiang kan neih chhoh mek lai hianin chanchin lungchhiat thlak tak mai kan hriain video duhawm loh tak mai a rawn viral chiam mai a. Kha kha Zoram dung leh vang deng chhuaktu a lo ni ta a ni. Khami chungchangah khan khawtlang hruaitute hlim en Local Council Secretary kan bia a, tin Melthum Branch yma Secretary kan be bawk a. Chung kan biakna call record te chu tun tumah hian kan rawn dah chhuak dawn a ni. Record te kan thlir a kan ngaihthlak hmain a video tawi te kan thlir lawk ang a. Tichuan khawtlang hruaitute kan biakna call record kan ngaithla chhunzawm dawn nia. Awle, thlir tan teh ang. Kan library an ti che mek a nih khi hlim en ho in. Awle thlirtu leh ngaithlatute tunah hian Pu J Lalhlimpuia Hlimen Local Council-a Secretary kan bia a, kan hriat tlan theuh angin nizan lamah Mizoram chhungah hei video viral hmuhnawm loh tak kan ti mai niang chu a rum thawhna lam hawi an thleng a ni a, pawi hle mai chumi chungchang chu enge a chhan tlangpui te anmahni lam atanga an hriat dan kha an han zawt lawk dawn a ni e. Awle ka pu kha kan sawi tak angin nizan lamah heti laiah a rum thawhna te library han suasamna ang chi te kha an darh chiam mai a ni a, kha kha enge an chhuah dan a thu bul bar tak leh a kal zui zel dan te kha enge Zoram mipui ten an hriat awm deuh a i ngaih te a tlangpui min han hrilh mai thin. Aw, i Melthum nen ka inrina ah hian a kum chiah ka hre lo a, kum ruk kum sarih vel a ni tawh ang. Chu chuanin Welcome to Hlim-en tih hi kan khawtlang hruaitute khan an lo tar a. Chu chu Melthum lampang hian an lo sua sam a, a titu tak kan hre lo a. Chuan a hnu leh lawkah kan chhar a, ngawi reng bawkin kan tar leh mai a. Chuan an ti chhe leh ta. Chu chu ka pu hun kal deuh hlek tawh tihna a mi? Aw aw aw. Chuan kan han tar lo vang vang a, ih kumin khanin yma hoin yma hmalak ngaina an tar tha leh a, chu chu a ban thir te kha grinder nen an lo tan bung vek a an lo ti chhe leh a, chu pawh chu ah buaina a pun lun zel kan hlau a, ngawi reng bawkin kan han tar leh ta. Chu chu nizan khanin ih khami welcome to hlim en tih leh nungcha humhalh chungchang lehkha kan tar kha rawng dum nge niang kha kha an lo hnawih vak mai a tih tleirawl rual khanin chuan kan veng tlangval midang veng danga mi va thlah rawn let leh kha Khanin a rawn a hmu ta. Engatia khati khanin ti a an ti kha. Anni khan an bawr rawn nghal a, kut an thlak nghal a, ani rawn tlan chhe phei a. Chuan ani khan na thiante leh midang khan an pum kha kan thalai ho khan tleh phei ta ni deuh ber mai. A nih chu a. Tikhan ni e tharum thawhna te an chhuak ta chiam mai nia. Social media thenkhatah an lan dan khan Khami inveng Local Council Chairman te pawh kha kut tuar ang deuh te a sawi te pawh khan awm a. Khati laia khawtlang nu leh pa lam tena in han hriat a, in bawh zui zel dana kha in han hrilh leh deuh ta thuak thuak mai che. Aw, chuanin ani chuan ka mu tawh a ti. Melthum lampang hnaih a awm tho hi nia. Aw. Kan nui min kai chhuah saw an tlan phei sup sup a nia, an inti buai a niang a tia khan pheikhawk pawh bun hman loin slipper nen scooty nen ka tlan phei nghal a tia chuanin Melthum tleirawl ho lo awm ho te nen pawh khan kan inbia tin kan veng tlangval te pawh kha ka hau a a tia chuanin khatia kan tih kha ah An ni Melthum lampang khanin min rawn khawih nghal a tia maw? Aw aw. Marawh chu sawti laiah police lo duty te khan an lo awm ve hemi chhiat tawh vang khanin khang ho khan an lo thelh a, chuanin chu vawiin pawh chuan a police duty ah pawh khanin nizan kha chu kan veng hneh lo tep che ni te pawh an tia engemaw hliam teh nau chu a nei ve. Um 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 a nih chu khami kha ni engpawh ni sela buaina bul kha chu thuhran han ni lawk ta sela khami tharum lo thawh tu in ti ta mai la i rawl thar rual ho kha an rui tihna mi a thu hrimin. A kha chu ka va hre chiang chiah lo a a harh fim chuan khatiang kha chuan tih duh chu ka ring lem lo an pa rual zet khatia kut lo Thlak duh kha chu maw? Aw aw a nih chu. Nia kha insawi hmangah hun dangah te pawh khatiang welcome sign board kan tih ang chi te an insuasam kha awm zauh zauh niin an lang a. Khatiang in tawh takah chuanin kan ram nu leh pa emaw tin a nih loh pawn local council leh local council te all NGO ang te a han sawi ho na ang chi kha in la nei lo hrim hrim tihna a mi? Nei thin e. Marawh chu ah hmelthum lampang hian an thalai te hi an khap lo deuh hlek thin hi emaw ni le aw te chu ka ti mai mai a. Nizanah te pawh keini ah chuanin a tia thawk phei huk e ti loh khanin ti tawh su ti tawh su tia kan hruaitu ten an han tih kha chuanin an dai mai thin a. An khap lo deuh niin ka hria tin thil ramri chungchangah hianin thu chiang lo deuh hi an hrilh thin niin ka hria. Mi tam tak phei chu nih ka ring aw tute emaw engemaw deuh hianin a thalai lampang suih pawh chiang hi nih ka ring an awm niin ka hria. Khawtlang hruaitu leh a mi pangngai deuh saw chuanin hei veng inthenawm reng inkal pawh reng, mi thatni ah pawh inkal pawh reng kan nia. Khatiang lampang ang kha rilru a awm lutuk lem lo. Ni e, a nih chu hei kan hriat tlan angin khati lai hlim en leh hmel thum lam te inchhiat tawh van duaina a pawi em em a, chutih lai kar he boruak an il chhuak ta i pawiin khawtlang nu leh pa te pawhin in duh thil kha niin kan ring bik hauh lo a. Aw chuvang chuanin Tiang video a darh tak rauh rauh ah chuan enge a thu tlo bul bal a kha Zoram ten han hriat pawh kha a awm ve lo maw le tiin kan rawn be deuh chawp mai che nia. Thil han zawh thui lutuk che kha ka tum hran lova a chhan chu tum loh tawp hian boruak hi a vung leh mai thin a chuvang chuan a tlangpui han zawh che kha tawk viauin kan hria. Chuti rualin enge enge maw thukhanna tan te a khami inbuaina chungchang te hi han sawi duh kha i nei em? Ah ni e hetiang a hi chu thleng tawh lo se chu a duhawm khawp mai a. Hei Aizawl angah chuanin ih kan inzawm put vek a. Khatiang ah khan kan inawm pawlh vel mai mai thin a. Khatiang ang kha veng dang ang hi ni thei se a lawmawm ka tia nge tunah pawh hlim en ram lamah Melthum lampanga lawi tam tak an awm a, khati khan Melthum lamah pawh hlim ena lawi te pawh an awm ta. Khang kha nge ni zalen taka mi pawh taka awm tlan zel hi tha ka tia nizan thil pawh a bul ber chu ih a tlangval tleirawl hawk lak ho thil tih ni berin ka hria a zia lo ka ti khawp mai a tih hetiang ang a keimahni a melthum ang leh a hlim en angah pawh. Hetiang thil a thleng hi chu a pawi ka ti khawp mai. Sawi duh a ni. Aw, a nih chu ni e, he video mualpho thlak takin ti mai teh ang. Hei hian veng inthenawm unautea inremna tha zawk hring chhuak mawlh se tiin kei pawhin thinlung takin duhsakna ka hlan cheu a, hun tha deuh mai ka pu min siam a, i chungah ka Awle thlirtu leh ngaithlatute tunah hianin Aizawl Melthum Branch yma Secretary Pu Laltanpuia kan be mek a, a hnen atang hianin an hriat dan te khatiang lai kha hriat ve hi kan han tum dawn a ni. Awle Pu Tanpui hei nizan lamah video viral a Zofate zingah duhawm lo tak mai tharum thawhna yma library meuh mai an suasamna ang chi te kha an han hmu leh ta a ni. A pawi khawp mai a, kha mel thum leh hlim en te chu vengin thenawm in nih laiin tiang thil khan thleng a ni a. Khawngaih takin khati lai thil thlen dana kha enge mel thum lam hianin in hriat dan leh in dawnsawn dana kha khawngaih takin min han hrilh ve mai them le. Awle, nia. A thlen dan han sawi tur khan a thlen dan taka kha ni e, ka hmuh leh ka hriat a tlem a. A thlen lai tan tirh khan ka awm lo a. Amaherawhchu chu nizan thil thlenga ka mita ka hmuh chin leh keimah ka tel ve na chin chu ka sawi thei ang a. A tan tir laia kha chu ka hre lo ka tih tawh kha ka hmuh ve miau lo vangin chuan tihian han sawi pawr pawr kan tum ang a. Kan branch president U Lalbiakliana hian U Lalbiakliana hian min rawn phone a, zan dar 11 tel tawh 12 pawh hnai tawh mai thei. Chuan hei lo phei ve lawk mai teh a tia engemaw thawm a awm tih kha chu ka lo hre ve a, mahse inah ka awm a chulai chuan. Chuan khatianga min rawn phone takah chuan nia kan kan han in ha a ka chhuak phei ve a an inah chuan engemaw boruak chu a lo awm ngei mai a an inthlir velah khan chuan amaherawhchu chu an inah khan kan lut a chuan chutah chuan Hlimen yma branch president Pu Rinmawia leh an branch secretary Pu J Vanlalhruaia leh an local council Member Pu Zosang a aning ka hria Zosang lian aw Pu Mamua kan ti mai thin a Zosang chuan chu te chuan lo awm a tin keimahni veng atang khan kan local council member Pu Pianmawia a lo awm bawk a tichuan kan han inhmu a Pu Sai Hmingliana kan local council chairman kha kan han nghak lek lek a. Ani kha tun engin avang hian an in eh an bang te thirin a rawn nam thu a, an inchhungah lei leh thil tam deuh mai eh a rawn luh avang khan an in an riah chhuah san a. An eh a rawn kalna kha hlat deuh hlek avang khan kan han nghak deuh a. Chuan Melthum yma branch atangin kan Assistant Secretary Puar Lalbiakdika pawh a awm bawk a. Chuan Melthum Local Council Chairman Pu Sani Liana rawn thlen hnu khan thil dang kan han sawi a nia, an sawi pawh a thui lo. Hlimen Branch yma President kha an ding hmasa a, chuan hei boruak awm lai mek a chu thalai te an lo in ep deuh a. Amal chu nichinah khan ka sawi hmaih chu ka thlen khan police an lo awm vek tawh a. Police in lehlam lehlamah an lo line phiamin kha khami lehlam lehlam inhmachhawn te kha an lo then mai ang. An inkar kha hmun awm tur khan an lo nawt ve ve a. Chuan chu chu nia kan sawi leh lawk na chhan chu i ka hriat kha tlai deuh hlek ka tihna a nih chu. Police an rawn thlen tawh hnua hre ve chauh ka nih chu. Chuan inchhung lamah khan let leh ta ila Hlimen Branch yma President Pu Rinmawia khan dinga in kan Assistant Secretary pawh kha an dinga thu an sawi a, chumi hnuah Hlimen Local Council member Pu Mamawh pawh kha an sawi a. An rawn sawi chu an Hlimen lampang khan a hei hetiang kan sawm tak hiah chuan i kan tih tur chu hruaitu kan nih na angin khawtlang hruaitu kan nih na angin i kan naute hi bengdaih a. I boruak tha lo leh zual thleng tur an ven hi kan tih tur niin kan hria a. Chu tul nih chuan tlaivar thak pawn kan tih mai tur a ni lawm ni. Ti kha an thu rawn ken kha ni deuh mai a, ka sawi thiam dan chuan chu rei tak pawh thu kan sawi hman lo a, chuan kan OMA Assistant Secretary in a sawi bawk a, Lim'en Branch President in a sawi bawk a, kan Local Council Member in a sawi bawk a. Chutah chuan pawnah khan kan chhuak a, police an lo awm a, amah chu nia tha lai kha thil a vung lak lo lai chu a hei au ve bawk a, lehlam lehlam a hei au a tikhan zawi zawi in police rawn duty kha an fel em em mai, an dawh thei em em mai a, khatiang ang han phung lung deuh pawh kha han dawm dan leh han dil dan kha an thiam khawp mai an fak awm ka tia magistrate a lo kal bawk a SDPO hoin chuan engtin te maw kan tia tikhan i kan in nawr let thei ve zel a keini pawh kan let a anni lampang kha chu kan va thlir tawh lem lo a hlimna lampang kha chu chuan dar khat velah chuan in ka lut a chu chu a ni deuh mai keimah i han report ve theih chinah chuan maw aw aw tah khanin maw a hma lampang aw awle um tlem te kan zawh belh cheng khati lai welcome sign board kan tih mai welcome to hlim en emaw welcome to mel thum han tih ang chi sign board a kha tih hmel hem suasam kha a ni hrim hrim tihna a ni maw a tih hmel hem suasam han tih ah khan ni e I a thil inziaka kha lang lo turin hnawih dum chu a lo ni saw saw. Aw aw. Heta tang pawh hian ka dinna tang pawh hian a la lang a la lang hle maw? Um um. Eng emaw rawng tah deuh niau chu a awm a ni saw. Aw. Tichuanin tikhan tharum thawhna an chhuak ta well kha aw YMA library meuh mai kha tiang khanin tharum thawhna tuar tun ni ta. Nge bungrua lam te khatiang chi a in ang chi te kha a hmel hemin a chhe nasa viau em? Umm a bang a ban hi cement a nia reng a a bang te chu tile a nia chuan amah chu a bang te chu keh deuh vek a a kawngkhar pawh a tla bal vek an tia tin library chhunga lehkhabu te pawh dak nuaia almirah te dawhkan te pawh chu a sam deuh chu a ni keimah tak chuan ka la han hmu lo a amah chu heta hian a hmunah ka la kal lo a hei ka dinna atang hian a lang reng a a kaw heu huau chu a ni si ang. A ni chu tichuanin maw ka pu ih hei nia social media thenkhat an lan dan chuanin hemi buaina bul hi mel thum thalai lam te bul tan ang deuha sawi te pawh kha an awm a. A in tan ngaihthlak nuam lo lam ni em lo sela. Nge khati lai kha nangmahni hriat dan leh hmuh dan lai kha a sawi thei em? Umm nizan thil thlengah khan chuan ni e a ni te pawh a ni lo ang ka ti thei lo a chu keimah ka hmuh lem lo vang khan a tuk zingah Hlimen Branch yma President leh Secretary nen pawn an ding ho reng a thil kan sawi a chuan Hlimen Branch President pawh khan chu chu thil awm dan a ni e a ti a min hrilh tho a amah chu nia ani khan a tiang a min hrilh kha ka ka lo dawn sawn ve dan chu a ni mai a a ni mai tih khan a sawi dik lo ang ka tihna ni lovin keimah chuan hmun dang atang chuan ka dawng chuang lo a khati lai kha ruang kan zawn lai a ni a hei nia kan kan buai ang reng a khami lamah khan vawiinah pawh thut te pawh kan thu ho a thil te pawh kan rel ho a a bul chatna laia kha chu nia chu chuan min hrilh kha a ni mai a kei chuanin kha bak kha chu ka hre chuang lem lo an finfiahna turin chuang ka dik chuang lo. Tichuan ni dang leh hun dangah hian heti lai inram ri lai tak hi buaina deuh chu in lo nei thin a ni maw a ni em? A, a ni ve tho ang. Umm, a ni ve thin tho ang. Umm. Tichuan enge ni zan lamah khan kan thalai te mel thum lam emaw hlim en lam emaw kha hliam an tuar ngaihtuam ang deuh te khan awm em? Eh, nia, lungte chuan an invawm an tia. Aw. Maw, mahse ka thlen hnuah chuan an invawm tawh chuang lo va, lungte pawh chuan an lo invawm awm e. Tah chuan lung a tiang thlawk an tawng fuh deuh te pawh chu an awm eh maithei ni. Aw aw. Khalai khan chuan. A nih chu. Aw engpawh ni sela kha khawtlang hruaitute thu zai zap takin buaina lian chhuak zel turte dangin theihtawpin ke in pen a, a ngaihnawm hle mai a. Chutih rualin hei video viral a zia lo a, kan hriat vek angin hlim en leh mel thum te inchhiat tawh. Zoram ina kan bengkhawn thup laiin tiang thil an thleng hi pawi kan ti hle mai a. Tah chuan zawhna tawp ber atan enge khatiang thil an nih tak bung bungah khan helai in ramri ah thalai te emaw a buaina a awm fo takah chuanin enge ruahmanna tha zawk a khatianga an inchinfel tumna hmalak tumna te kha in nei em? Nia, ka sawi ang khan nichinah Tukin zingah hetlai Central YMA in helai lei min a Lemchena ruang zawng tur te hnatlang rawn chhuak te an inhahkhawmna RV an siam ah hian kan inhmu a. Cement Branch President, YMA Branch President leh Secretary te nen pawh chuan kan sawi ve hle tuak a. Amana chu nia cement YMA Branch President khan ni e kan pathum laia tah tlem te han sawi khat theih a ni lem lo a. Hemi ruang zawn hun kan tha hnu te chuan remchang a sa te chu awm thei se thil hi sawi ho na hun te pawh awm theih se chuan a tha khawp mai tih tih te kha chu sawi a chung ang chu kan hrilh thin chu a la ni deuh mai a a pawl ang a YMA ang chuan eh sawi thei chin pawh leh kei chu YMA ina a hmu a huam chin ang chauh kha ania a ram a ram rei chungchangah chuan ni e tilai hian ni e a khan sawi leh duh lawk chu eh tunah hian kan hun hman chawh mek hi nia khawvel changkang a umm changkang na in a ken tel media tak em em mai umm nen ti hian hun kan hmang chho a thalai te hian an hmang thiam rual rual in an hmang thiam lo ka ti a media hi eh entir nan hei journalist te an awm a journalist te chuan thu rin tlak tak tak an chhuah turah kan han ngai a eh chuti anih rual rual chuan duh duh in thu kan thawn dak thei lai hi chu a pawimawh a a pawi ang reng a a pawi ang reng ka tia hmang thiam lo tan a pawi thei khawp mai a eh chuan eh thu han chhuah emaw thu han then thawn dak thei an nih takah khan eh thu pawisawi deuh lek te pawh a lo ni thei a, dawn thui lem lo tak khan kha kan han mai thin te pawh kha heng thil ti pun lun thei chu hi a ni ve deuh hlek a ni sem pawhin kan hria. Chuvang chuan palaiah khan kan hman dan chin hi chu kan zir zir thiam a pawimawh hle in ka hria. Aw, a nih chu ni e, inzawh tur tam tak awm a, chutih rualin inzawh tluk lutuk te khan boruak kha vuak pawn palh thei te pawh a niin ka hriat avangin inzawh thui lutuk kha kan tum lo a. Tichuanin ka pu hetiang thil social media ah mawi lo zawngin tharum thawh zawng viral an awm takah chuan enge kan inzawh bakah khanin eng emaw ngaih pawimawh deuh hlek te han sawi leh duh te thukhana han hman duh te kha i nei em le? Nia, tuna ka sawi lai te kha ka ngai pawimawh a, ka ngai pawimawh lai pakhat kha kan zep zauh kha nia. Ami piah lamah chuan nia boruak tha tak kan nei theih hi kan han beisei a, a hruaitu ang chuan vawiin tlai pawh naktuk hi ruang kan zawn ni sarih a tawp ni a ni dawn a, hetlaiah hian Central YMA kaihhruaina hnuaiah veng pahnihin khami closing function tih mai ang a hlawk a khan lo hun kha kan hmang dawn a, chungte pawh kan rel ho a vawiinah hian engmah hi hotuah hian inhmuh thiam lohna kan nei lo a, ni tha takin pangngai takin kan inbia a, khaw khat veng khat ang tho kan ni a. A ti laiah khan chuan rualawh tha tak te pawh kan neih theih ka ring a, tha lo tak anga lang kha a lo tha lo ril viau lem lo mai thei bawk a. Chuvang chuan heng ang thil thleng ang hi chu awm tawh loh nan a duhawm khawp mai. Hetiang zawng khan thil a kal theih hi kan beisei a, ka duh dan deuh pawh a ni e tih kha ka sawi theih nan tha nan in ni se an ti deuh. A nih chu ni e, he video viral a mawi lo tak mai in ti teng tharum thawhna darh chiam hian a veng inthenawm mel thum leh hlim enah te inremna tluantling leh tha zawk te. En na zawk lo ni se tiin duhsakna kan hlan cheu a, tichuan hun tha deuh min pe a, ka pui chungah ka lawm lutuk e aw. Awle, awle.